dam puingo huai ziak tu arama koltring ramteya bung samthumle palina chomhalam her shetania hau thanga thungero chu leilama afal theyang pero omin atul huna chemai thei turin ending to hle a mel mate zinga an ma soi tu ber chu an nu ni in aretlat mai poi pasal tha athat to nge nia a hriat kha a mai ser lian seta chuan aral dina pa that tu nge kha engtin nge aladam thei jok tia angai to lai mek chuan kha poi pa aral dina pa that tu kha chu athat nge yani ti achianga afapa ani lo fek chuan anaw an nge yang chutia athli reng lai chuan ngoton tir chu an thleng chop chil don tamaya ma se chutia mel maten ngo anraptan chauti chuan chhumdum le war in pol pocha zet mai chuan ngo chu tuam mup mupin in mu lei theilo khop chuan apuile tamup mai mel malam chu anti to hle ti hriat zet chuan an hoi shrek shrek hloma chungo chu rapom viau ma se an lu nge angai si an pasal thate chuan an naute ho chu fuin an han aule that thata chuti lai chuan nunglam atanga thom lo chuak chuan ati phuchiangin nunglam chu an hoi rual thota chiang manglo zeta thing pokata an thian pa pakhat lubung lek lek alo in khai wai zur mai an mu chuan an lau tak set to ani ma se pasal thate chuan thamonin hoi takin machon ro kan hlo cham tur ani lo ti in an aule that that thina ma se tu man thima sani chu an du bi khaulo an pasal thate chuan ma hruain bo huk tumjil ran mai chuan malama chuan ke an pen le che chuan mun tin tang chuan chingnia a uta chu chu mai le nung tol let le hretin chung ramsa zo zai te chu khoya tanga local nge ti hriat si lo chuan an ma ni tak mu thei si lo chuan an ma ni nai zong zel chuan an u chu maya pasal tha lulul rol om khom in kom khom an ni awang chuan tom le mai chu an tum lo hle mai satlina ten kongpem thuam an thlena tanga pen somnga vel leka chuan an nunglama tongthum bal bal chu hriain an han ngai chang le deuh data raliana chuan kapate nangni chu lo vakal ta ula thangpuin an hian nu kan lo dolanga tu tenge kan kholam pana local me khi ti hriat tumin kan lo chianenge a han ti chuan satlina chu abung ngat mai ti chuan satlina te ho po chu nu naw nen an changse bor tak chung chuan an kal le ta a raliana le thangpui chuan dampui korchak thingse hungkar tang chuan an lo bi dak daka tuibur hmuam da chungvel an nga hnu chuan tongthom an thazui thoya kor an thlen chuan pakhat chu in siltum ni om taka akun lai chu du lo tok vel chele a chai boy tok sia ring chuan an han vom fuwa maya an tongthom chu ngai thlain misual an ni le ni lo chian tum takin ngun thluk takin an beng chu an do thina ma se an tongtam lo em awang chuan hriat thei ni hek lo le thangpuinen chuan hla deuh taka tang chuan chung mi khol ho cholna chak deuh mai a chuan thom an chhuata an rin lok ang nge chuan pakhat chu aron lang ngal mai renga ma se thom an nei zui du talova an mani en fiatura kal tlangwal lian thel thol mel thatak mai le meng thi prai mai chu an lo thlir renga melma ani chu an ring bik chelo khol pang jin satlia an ni lo vek po in thil poimo tak ti tur an nei ani nge yang mu phak lo tok che zela omin voithum lai an hun an son nu chuan chu tlangwal chuan ale chantadai maya raliana chuan thingbung chu han sui chopin a fu lo tok vel chele kokir le tumran chuan a han vom le fuam maya vom fu tum hau lova vom ani a chung chuan a thingvom na lama chuan chu tlangwal chu a petek dor mai a thingvom chuan a fu tatat mai le in thiam lo zet chung chuan khai o ka fu tlat mai a poirutuk zui zelang tia ain her che chu ring taka tonglar thom chu an thazuita chu tlangwal ai ma alian dar par lai laptop le bitmeng nal fasan mai lam tanga tana e tom fasan mai chuan a thian pa chu ko in alo bemul mula
chutia an thlir hreng lai chuan an thian te omna lam chu an pan dawn nge ye ti hria in man mo zet chuan chumi te hmu thei tok vel chuan an kal ve ta zel maya chung tlangwal pahnih ten an thian te bul an han thlen chuan thilom zia te an han soya an zinga phanchang ber chuan dam pui puin harsat na tokin pui an ngai ni nge yang ti ri an thria chuan an phudeu zok nge nge a heng mi thei tu te nge mo an ni a chutia kan khoming hre em box sia min du na ril ru hial an putak le tia angai tu lai chuan an thota sang sanga pen za set an kal le nu chuan thang puya an tu soi hre phak velo chuan thing tuai ban rek tiat vel chuan an lu chung zona chuan a kho dok de ta zok mai thil ri fuwa chu hrema se tu ma tal boile lau mel pu anom lo ralian a chuan thang pui chu ti to lo turin akut pharmeu chuan a han khapa suti lai tak chuan an hnuron chui tu ber chuan an mani chu ma chon mai tur chuan a chota sia mai zam mel apulova amma a mel dam rai mai kha ameng thip khai to mai ralian a chuan mina mai ani lo topang khonge kan in lan to tiang tiril ru neu chung chuan a mol chuan hnim chu a rut phei zela resung sung thei hialani chu thom chu ani an thiat fo kha nui sang chung chuan ama atlang walian thel thol tak mai le melra fashan mai meng thip ram to chu apan thlata chat chata anni po chuan chu tlang wal mel thiam hre hreile in thazo set mai chu an lo thir thapa chutia an mel mani lo an mani puidu ngoi mel an mu ta ka chuan an han nui sanga thian te u mel ma in ni lo ti ka hriata wangin karon fiam hlak cheu ni kha ti pa chuan chanchin te azot zuya chuti pa chuan mu mai nei tum lo fashan mai chuan chik tak chuan en kol dan hloma khokhat pasal tha mi puite in ngana tlak theu an ni ti chu an che zia zai thlar mai le pian phung le hoi herwan tlang chung lam tha mai na mai lo tak an yang ti chu hairwal ani lo chulai mun chu uluk le chik zet chuan sang khuma chuan a han thle kola amol in khot lak dan le thingkung len hlom zete chu a han thle kol ngel maya chuti rual chuan aram chuan lung atileng ru riang mai boka ngochung tak chu langmu phachia lo ma se dam puiram chung hrim chuan boruak engamo tak hi anei de uru in a hriat nge a raldiana chuan in mel hriat tir te anei zoa sangkhuma hoi roi mu chuan a han lui saka kan khoram hian boruak anei rutata kan khua run ani tum khan keile kapate sat lian le zam vela tanu panen kan pali chau hian kan dam suak ta khani a khang kanu le pa kan lalpa tharau thleng khan chol theroin voin thleng hian an la uap ni in kan thetlat mai voina kan khua ron run tumte kan chin fel hun hi chuan kan chol ve thei to tura kan ngaya kan tlom vai ero chuan dam pui hian soi a lo hle reng don ani kan chet mi lo lai po in khwal jin then khat ti atlinga thi tha tak mewa kan tran angai ni a han ti chuan an lo tu ni clear lian chunga chuan nui deuh sung chung hian ral kha beluna po areta thian te zara ka zak tak ngel po ka kaw man me thin silova in deuh rep kha anu masin mole thian te nun na hial an chan lain taksa him pialin kan theng fo mai sia ka tha po athum zo don alom tun tum chu tu ma ka kian to bik lovang atinu no mai than lira chuan thiana nang tluka tangka hi antam lo te ania o tongkam le thuak inga a lemchan i thiam boka i tha seng tam lo mala i obom tal arimalom a han ti chuan an nui dar tara lian chunga lung oilo chuan khati kha inia ming that i lo fai feka mak atroi ve tawang lo chang tu ni bik se hi katum to lo ti no pa chuan thomai a han tuma raliana chuan kapate sat lena in mu phot angai ti pa chuan a han urai raya nimri sung kara chuan anni aya naw hretur in thazo setle mel changram mai hi alo chuak lol mai ralina chuan thangpui hei kan thian te hi kapatia iwa mu pui lok donia ti chuan ilo let le nga thian parian chunga hi iron hroi le te donia nui sang chung chuan a han ti zui hrama ti chuan satina mutur chuan an kalta tham mai
lian chunga phok chuak le zau thin chu thangpui chuan a hlimpui hle maya lian chunga chu a han hoi kwal roi roya o aram hian in phardan velte chu nupa chawa tur han chai nan le chi thla du nan ka van item hetiang reng renga ngazau thale phar tha hi mun theng thonom hi kalam lo reng enga tinge mana khan kalo zon chu to lo le tikwal velin han huile pap thina than li ra chuan i heti wang hian alom lam tlangai that em ni i kam liam a hian i then te po kan luang liam zo to ani hi mo a han ti vel ta ka chuan ni khok chung chuan kam thiam na ringot chuan pasal tha min hlang khai si lo ani hi a ha thakin khonge kan poi chip zol mong ui ho chu i han tal ok mai tiang o ti pa chuan a han hui ha dup maya thang puyan han kap sate thin ma se kamba adu silo arukin an hunglama anu ru char mai ni than lira le sang khoma chuan chu dam pui mi te soi shan le ti em mai chu ngun le uluk zet chuan an thek wal dun sak thingding sang lian tak te upat to dan tu te chu an churu na mai chung thinglian pui dingil ut mai le a chip lama sui in thlung pet put mai te lei chuan aram upat dan tu te chu a thil chiang to khat hle mai ngo chu an lu dil tuala boruak adang tial boka lian chunga ta pek chuan oi in khongo hian mirap riau mai phung anom hian lo mo ami thandam sung chu kawara pangreng ve an ti chok le phung maya thangpui chuan a han mel zawa amala chu alo ki ve sang mai boka thangpui chuan tonglama chuan i thian te kep ne hle mai han ti ve zawa lian chunga chuan an bula om hi kathalhel reng leinem ni lenga tonglova om hi kangi velova ka khwa sikur uzel an bula ka kaltam le kadam lo zinga ni mai han ting yala thangpui ni nui zaru tuk chuan sang khoma le than hira chu han thlek zawa anni panni la chuan atu soi chu hre om poina om silo ngo chung chu uluk le sik em hian an lo thlek kol na samai chu ni in chumi te pani mel an mu phei chuan an nui zaru tuk chu ain sum thengang lova chutia anui chuata khoka chuan sang khoma te pathum po chuan lian chunga chele to ti an the thiam hal maya sang khoma chuan thian pa hengo hian chete main a khoi ve mi lo chen yang mo alo ti vele zawa ram hian ril a khoi zaram mai ti san mai ta na uiom te reng nen a han ting yala lian chunga chuan khoi te reng mai khoti sik zong in min khoya kangai toril ngam lo a han ti chia chu than hira chuan chiang em chuan a han thlek niala chuta ze em mai hian anui ta char mai thangpui nui zarutuk chu a thutaringot maya chutia zarutuk an lo ni lai chuan e khai khol tha kan nei ni mo in lo lim dana khol sia in lo top mai sat liana o nge mai chuan aron ti lara thian paji ka rimpo anam tel hian mai ka ti an ti chunjom le sata thangji ka chuan a thian pa chu pan nai thoin thian thatak anni ang ti chu hairol ani talo chanchin te in zotin atlang puiso tak anin sil nu chuan satina chuan khaile thian te u minon muturin hele chen inron thok thla ani a keite lul min beldu ani rim chuan kanar hau lo cheunia ma se in local hun ero chu bandoi thlak katle mai thian pajam velanen kan omlo hlana khosari ngot tang rol ten teural poi thurwal puin minron run anlo tum rengmaya kan nautele kan thian pasal tha then khatin lo ti khot lain mi pathum nun nangot anlo la to a chuti chung chuan mel malam hian nungtol zai andel du tat lo mai tuna hian ngo chung hi anron lut than to a mongman kan ni to lo ni he kan boina shelo khodang min bel tura minron pantu te himna hi kan kova ain ngat sia kan chet fatangai ni ati lai chuan thangji ka chuan thian pa in boina chu soilo mala kalkunga kanum thadai to a mido iseple mani sahimna so ngai to ni ila chuan voin hian kan mel im hau lawang le hei kanaw te hi darlung pasal tha hoi sente ani a an hoi sen na wangin an thian te pani in nunna an chan hel to ani kan tlan chedon lo
in boina chu kan boina ni alo ti ve khau maya satlina chuan chuti ani chuan kan thla awambuang vele pasal tha pali in minun puidon ania kan lom hle mai an tan muntura in sem ngal mai la a tha ome a han ti ta sang khoma chuan ke hi matong chi kania aral an lo lu tan hmuna ka omang thana hian min dot se lian chunga hi raliana khan a hauriawa a morbera omte se han ti chuan sartiana chuan sang khumara rel dan le remro dan vela chuan avoi khat ral be na mai zong ani don lo ti a riat chuan anui ru var vara zam vela chuan aniang chuan kanau matong tur chu kan kal a hune alo ti ve thoya ti chuan ngoton tir lama chuan anin zui thata a than hlira hroi tu tur ming thanga chuan keini po thana kan kal a hune mel malam hian ngochan be po hi an lu thlang kan phal tur ani lo ti pa chuan ading suak ta ti chuan an hmun tur theu an pan lai chuan an pol ta theu ko nan an han ule rai raya thingkara tang chuan an ron oi thata far maya an mi khwal chu an chin chia to ti hriat nan an u chu chuwa thingbukara chuan an pilbo le ta hloma an khosak dan zia chuan sang khuma nui chu ati zaru viau ma se anin enkol nai ro chu tha ati hle loisi zambela chuan abula tangwal dian thel thot le meltra fashan mai chu ngun le zol chuan a han thleka a hoi her le khosa zia chuan ati lom ru hle mai hei se chu kamitan rol pui du zo takani tiril ru neu chung chuan mel mapa chunga khosalai vel chu mu achak le mai chu wang chuan sang kumal hata chuan a omlui deuh tat reng ani than hlira te kalta po chuan ming thanga chuan pasal tha than kunga fapa chu engang taka hoisen nge ani te chu riat achak le maya achezia chuan acherang thokatang ti chu aring thiam maya mel thatak le mit meng thimmak mai te chuan alulul thokatang ti po aring thiam ngal mai reng ani chuti chung chuan eng takin nge melma machona engang taka hoisen nge ani ti chu mit nge yang mu chu atumru ran mai thunga apian thol zai mai le dar pal hlai le plop te alu na set mai te chu hmunom thamatling reng ani lian chunga ve thung ero chu enghel ni mel lo set chuan apen le pok renga chutia akalpui mit mei veng lek lava apen pok pa chuan i u raliana chuan minan hau ve chu ania kanau melma lo lan rolin katlan chewang fangani mai melma ain katlan hlate zok omsia i u chu ka khongai lok te ti pa chuan anui kura thangpui chuan kalle bon la ani chu itlan sia nge tlan chelo chu ahuna kan hriang chu ati lai chuan satlia te omna lama tang chuan singne u rai thom chu a hre ta a thangpui chuan chu melma an ron lu le tran to ani chu indin angai ania kan thian te po watang ti pa chuan atlan duk ta zur sur mai chuta ze chong lian chunga point wan hun ani lo ti hria in thangpui thlop zat chuan atlan ve ta a ral lian te tomna an va thlen chuan lian chunga chuan tlan cha thang ti taka rin ai tak chuan kala tlan thei via ve ala te sam peka thangpui po chuan melma po itan khal man nge to ne iba paseboka ipen lok doi hle mai ati beta ka chuan anni zo ta vek mai araliana chuan lian chunga chu in soidoi ze viau ma se melma ma chon tur ani sheloni om taka fiam thu ala tho thei dan fawa chuan aring tok le ani ti chu a hai hau malo mai chu tiang ang thian thale lam tang ani chu alom ru le nge a chuti lai chuan indine dar ni om tak point ni aron ule ta raliana chuan thian pachung melma ten kanram anron pana minron nai le to ania thinga hian iche theiam tin han viam sawa lian chunga chuan trombe kangayang nui suk pa chuan alo tivuta chuti pa chuan thinga chuan alon ta zoi maya ole dam puingo huai hi hunenga mo chen kan han sola aziak tulama abung rem diklei theilo ani wangin tlemin kan han delay dewa in mi hriat thiamna kangen molani ti kha min lo hriat sakle donia